Korin thawnkhat bungruk chang 19 leh 20 thu i lo ngaithla ang u. A nih leh in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni le? Mahni ta pawh in ni lova mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawimawi rawh u. Mahni ta pawh in ni lova mana lei in ni tawh asin. Pathian na thu kan chhiar kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Phullen Vengthar Kohhran Pavalai Pawl bul tuma Pathian lehkhabu thianghlim chhiara hun kan hmanna te zaninah a hmawr kan lo bawk thei dawn ta a. A tirah khan huphurh takin kan rel a, a chhiar tur mi kan in hmu zo angem tih te, a hah te an hah viau anga mi tlem te rimna kan siam mai ang tih te kan hlauthawng a. Amaherawh chu i kohhran ho ah i thlarau thianghlim awmpuiin a duhawm tak te min chantir a, i thu chhiar chak a mi inpe tam tak thahnem tak mai kan awm reng a, zanin thleng hian chutiang ang mi mi tam tak min hruai khawm zel a, tin kan kohhran huang chhung chauh ni lovin kohhran pawl dang kan unau te thlengin he programme hi rawn ngai hlu takin min rawn tawiawm a, min rawn hmanpui thin a. Chutiang chuan he programme hmang hian i mite min hip khawm a ni tih pawh kan hria a. Lalpa kan chunga i thatna zawng zawng avang leh i rorelna zawng zawng avangin zaninah hian a tharin ni hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Tichuan i thu kan chhiar tak te kha a thlawnin a ri lovang tih kan ring a, i thua kan hmuh angin i thu chu engmah tih nei loin i hnenah a kir leh dawn lo a ni tih kan hria a, i hnathawh duh zawng chu a thawk zo zawk dawn a ni tih kan hria. Chuvan chuan kan Bible chhiar chhuah tak atanga nangma pawlna thar lo dawng te an awm tih pawh kan hria a, tin Pathian thu chang tlem te pawhina an thinlung a lo tih harh thar leh te chutiang ang te pawh chu hriat tur kan awm tih te kan an hre zel hi a lawmawm kan ti em em a, mi tling lo tak tak leh chhiar thiam lo tak tak ten helai hmun atanga i thu kan puan chhuah te kan chhiar te nangin mali sawm duh a ni tih kan hria a, kan lawm em em a i hnenah lawm thu kan rawn sawi e. Tichuan Lalpa, i kohhran hote he Bible kan chhiar a kan chhiar zawh tawh hnu lamah pawh i thu thianghlim ngai hlu zel thei tur leh mahni hmun theuhah pawh i thu te chhiar a mahni theih ang anga nangmah nena inpawlna kawng zawh thei turin kan zavaiin nangmahni lamah min hip khawm zel a kan duh a. Zaninah hian a hmawr kan lo bawk dawn ta a, Lalpa i thuchah te kan puang chhuak hmasa dawn a, thu kan sawi tur te hi Lalpa i miten chakna thar kan neih nan te, siam tharna kan chan zel nan te nangin mal min sawm sak la, i ropuina tur leh i ram a zauna tur, kan zinga i ram a lo thlen zelna tur lo ni rawh se. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan sawi tak ang khan he Bible kan chhiar chhung hian kohhran hote tanrualna duhawm tak mai kan hmu a. Tiang chuan mi chi hrang hrang te he Bible chhiar hian helai hmunah hian kan kal khawm thin a, kohhran pawl dang atang te pawhin rawn chhiar an awm thin a, a lawmawm em em mai a. Tiang chuan kohhran huang chhung leh pawn lam atanga he Bible chhiar programme a rawn tel zawng zawng te inchungah tharin lawmthu kan sawi leh a ni. Zaninah hian Pathian thu kan ngaihtuah ho tur atana kan thlan chu Pathian ta kan ni tih hi thupuiah kan hmang ang a. Tichuan hei Bible chhiarin hun kan an hmang a, tunah hian kan lo zo dawn ta a. He mi kan zawh hnu lamah hian kan khawtlang boruak chu zan lamah chuan a reh leh duk mai thei a. Zana mu chunga Bible chhiar thawm an han hriat te hi a nuam em em a, mi tam tak tan chuan mut tituitu te pawh a lo ni thin a. Chutih rual chuan thenkhat tan chuan ninawm a lo chanchang pawh a awm ve mai thei e. Engpawh ni se Kristian te tan chuan kan chaw Pathian aw kan dawnna hmanrua a nih avangin Bible chhiar hi kan ning lo tlangpui turah chuan kan an ngai a. Tichuan, helai atanga Bible chhiar thawm a lo rik tawh loh hnuah pawh mahni awm hmun theuhah Bible ngaina turin, Pathian thu lo chhiar thin turin zaninah hian Kohhran mi zawng zawng te, khawtlang mipui te kan han inngen ni sela, kan inchah ni sela. Pathian thu hi, Bible hi mi tam tak chuan chhiar hi kan peih vak lo thin a. Hei hi enge a chhan niang aw tih hi ka ngaihtuahna ah hian a awm ve fo thin a, a chhan nia ka hriat chu buma kan awm vang a ni. Bible hi min ti hrehawmtu lehkhabu a ni lo a, lungngaihna min thlen thei lehkhabu a ni lo va, min tina thei lehkhabu pawh a ni hek lo va, na tawh te min ti dam thei lehkhabu a ni a. Mi mang ang te min thlamuan thei lehkhabu a ni a, hlauhna bawi a awm te min ti huaisen thei lehkhabu a ni a. Chutiang chuan boral tura inring te pawh nunna min pe theitu lehkhabu, nunna thuchah, Pathian hmangaihna thuchah a ni a he Bible hi. Mahse, Kan ngaihlu thiam mang tlat lo leh kan chhiar tha peih mang lo tlat hi enge a chhan niang tih hi han ngaihtuah han ngaihtuah hian chhan dang a awm vak lo a, bumtuin hna a thawk a ni mai a ni. Bible aia ngaihhlut dang thil dang kan nei fo thin a, hei tunlai khawvelah phei chuan Timothea hnena tirhkoh Paula'n lehkha thawn a sawi ang khan Thutak lamah an beng an chhungawng ang a, thawnthu lamah an peng tawh zawk ang tih hi a takin kan chang mek a. Bible chhiar keuh keuh peih hi chu kan awm ta meuh lo em ni aw tih tur khawp hi kan ni ta a. Chutih rual erawh chuan tunlai khawvelah Mizorama min nuaitu leh langsar tak pakhat phei chu Phone atangin thawnthu, pasal tha thawnthu tih te, a tun hma pawha Mizo thawnthu ah pawh kan lo hriat ngai lem loh, tuten emaw phuah thiam deuh in an rawn phuah chawp mai mai ni anga lang te pawh kan tuipui em em mai a, nileng thak thak in zan zan rei tak tak thleng in kan ngaithla peih ta a. Amaherawh chu minute sawm Bible han chhiar erawh chu kan peih mang reng reng ta lo mai a. Hengte hi enge chhan niang aw tih han ngaihtuah han ngaihtuah hian bumtu a che a ni mai a ni. Kan hlawkpui miah loh tur, min ti dam miah lo tur, min ti thlamuang miah lo tur, nunna min pe miah lo tur thawnthu mai mai pawh kan tuipui theih laia nunna thuchah, hmangaihna thuchah, ngaihdamna thuchah, misual siam thara kan awm lehna thuchah, Chatuana malsawmna kan dawnna tur thuchah inziahna lehkhabu in tinin kan kawl Bible ngaihhlutna chang kan hre lo deuh deuh mai hi chu thutak pensanna a ni tih hi a chiang hle mai a. Chutih rual chuan heng hian hun hnuhnunga ding kan nihzia te pawh min hriat chian tir zel bawk sela. Timothea hnena tirhkoh Paula'n a sawi angin hun hnuhnunga mi lo awm turte zinga A lo chhuak tur a sawi ang khan hetiang anga thu tak pensantu thawnthu lama peng kan tam em em tawh hnuah hian hun hnuhnungah kan ding a ni tih hi kan hriat chian a pawimawh hle a. Tin, thawnthu lam buaipui lo te pawhin games kan buaipui nasa em em a, games te pawh hi thawnthu nen duang khat a ni. Milem a ni a, kan duh angin kan khalh kawi thei a ni mai a, kan duh angin kan phuah kawi thei a ni mai a. Heng zawng zawng te pawh hi thutak hliahtu ah tunah chuan kan hmang ta a. Bible minute sawm pawh chhiar peih lo khan darkar tam tak games kan khel peih ta tlat mai te hi ngaihtuah a ngai hle a ni. Heng hi engvang nge kan tih chuan bumin kan awm a ni tawp mai a ni. Bumtu a che a ni tawp mai a ni. Chuvang chuan zaninah hian Kristian te zingah, ringtu te zingah chutiang ang hmanga awih tlei, Thawnthu leh games hmanga awih tlei, Pathian thu tak erawh chu hawisan tlat tawh si kan lo awm a nih chuan zaninah hian ho kan Pathian hnen lam i hawi leh ang u, Bible thianghlim hi i ngaihlu leh ang u tih hi zaninah hian kan insawmna a ni. Sangkhat zakua sawmriat chhoah America ramah Malsawmna an dawng nasa em em mai a tisa lamah an changkang chho a, Pathian malsawmna kan dawng nasa a ni an ti a. Chutih hun laia America rama thuhriltu lar tak tak ten an thuhril la an thupui lar tak mai chu Back to the Bible tih hi a ni tlat mai a ni. Bible-ah i kir leh ang u tih hi a ni. Tun hunah pawh hian kan ram pawh hian kan mamawh ve hle a ni chu chu. Kan changkang a, in tinin smartphone kan nei a, in tin chu sawi loh in khatah pawh chhungkaw member eng emaw zahin smartphone kan nei a, kan duang tawkin khawvel lehlam thlengin kan fang kual thei a, changkanna chi hrang hrang kan chawlut mek a. Bungraw changkang ber ber ram changkang ber ten an hman thin ang te helaiah pawh kan hmang ve thei ta a. Heti mek lai hian Pathian thutak erawh chu zawlnei ten an sawi angin kawt thlerah thutak chu a tu reng a tih ang khan tun hunah hian Pathian thutak Bible erawh chu mi tam takin kan ngaihsak peih ta lo a ni. He Bible chhiar hun kan hman laiah ngei pawh hian Thil lawmawm tak tak kan tawng a, Kohhran mipuiah Bible chhiar chak, helai hmun atanga chhiar ve chak mi eng emaw zat mi thahnem tak kan awm rual hian rawngbawltu thenkhat tah erawh chuan kan theng thawngah a thawk miah lo em ni aw tih tura hei hi ka tel ve na tur a ni tih pawh ngaihtuah duh miah lo, he lama rawn hawi duh eih lo chutiang ang mi pawh chu Hmuh tur, hriat tur hi kan awm ve reng mai bawk a ni. Chuvang chuan kan tunlai khawvel nen te ngaihtuah ila, kan hun tawn mek leh keimahni mimal thinlung inher danglam tawh dan te, kan khawvel inher danglam tawh dan te, kan tuipui zawng inthlak nasa lutuk tawh te hi ngaihtuah ila. Bible a kir a hun a ni, Pathian hnen lama hawi kir a hun a ni tih hi zaninah hian kan hriat chian a pawimawh hle a ni. Pathian thu lam tuipui hman tawh miah lo, mahni hna tul ah ringawt in hmang zo a, Pathian lam hawi hman tawh miah lo kan ni a nih phei chuan zaninah hian in ngaihtuah harh leh ila, sumdawnna lam kawnga nung em em, harh em em, Bible chhiar leh tawngtaiah te nung tawh miah si lo, chutiang ang atana inphal tawh miah si lo kan awm a nih phei chuan zaninah hian Lal Isua'n Pathian leh sum rawng inbawl kawp thei lo, pakhat huain pakhat in ṭan ang a tih ang khan zaninah hian kan ṭan lam chu eng nge tih te pawh kan inngaihtuah harh a pawimawh khawpin ka ring. Chuvang chuan Pathian leh sum rawng hi bawl kawp theih a ni lo a, sumdawnna lam kawng chauha nung kan lo ni a nih chuan zaninah hian Kan duhthlanna kan siam thar pawh a tul viau awm e. Chuvang chuan kan tih zel tur helai hmun atang hian Pathian thu chhiar thawm a lo dai tawh a nih pawhin, Pathian thu hriat tur a lo awm tawh lo a nih pawhin in tinin Bible kan kawl a, nunna thuchah, Pathian hmangaihna thuchah, misual ngaihdamna thuchah, misual siam thar lehna thuchah kan kawl vek a, kha kha i lo ngaina theuh teh ang u tiin chhungtinte kan han insawm a ni. Le kan thu chhiarah khan Korinth thawnkhat bung ruk chang 19 leh 20 ah khan Pathian ta kan nih zia chiang takin kan hmu a. Zaninah hian Phullen khawtlanga cheng zawng zawng te hi kei chu Pathian ta ka ni ve lo ti thei hi tumah kan awm lo a ni. Kan zavai hian Pathian siam kan ni tih kan inhria a. Pathianin a siam duh taka a siam te vek kan ni. Lal Isua thisen hmanga a tlan chhuah te a lei chhuah te vek kan ni a. Zaninah hian kei chu Pathianin min tlan ve lo, Pathianin min siam ve lo, Pathian ta ka ni ve lo ti thei tumah kan awm lo. Sakhaw lam ngaihsak miah lo a, ruih theih thil lam ringawt a inhmang a, ruih tur ringawt zawng a, Tawngtai leh Bible chhiar lam te Pathian fak leh chawimawi lam te hawi eih lo mi pawh kan awm a ni maithei. Chutiang ang mi pawh chu zaninah hian Pathian ta kan ni tih hi kan phat thei hauh lo a ni. Kei chu Pathian ta ka ni ve lo ti thei tumah kan awm lo a ni. Kan zavai hian Lal Isua'n man peka a lei chhuah te vek kan ni tih hi kan inhriat thar a pawimawh a ni. Thil reng reng chu a man kan pe a, kan ta ah lo chang thin. Kan phone kan hman tangkai leh kan bih ngun em em mai te hi a man kan pek a kan ta lo ni ta a ni. Kan lirthei kan hman tangkai em em mai te hi a man kan pe a, kan ta a ni tih kan chiang em em a, thenawmpa ta a ni lo, kan ta a ni tih hi kan chiang thin a ni. Chutiang chiah chuan zaninah pawh hian Nang leh keia man hi pek a ni tawh a. Lal Isua Kristan Kalvari tlangah Kraws chungah khan nang leh keia man hi a pe tawh a. A hma zawnga Diabola ta, Diabola fa kan nih thinna te, Diabolana sawisak leh a tih duhdah leh a hruai kawih kan nih thin ata kan chhuak turin Lal Isua Krista kha Pathianin min pe a ni tih kan hria a. Chu Isua Krista thisen thisen avang chuan tunah hian mahni ta ni lovin mana lei Pathian ta ni tura lei chhuah kan ni tawh a ni. Kan man hi pek a ni tawh a ni tih hi zaninah hian i hre thar leh teh ang u. Kei chu Setana ta ka ni ang, Setana'n min hmang a ni, kei chu Setana chenna ka ni, Setana hian min luah hneh zawk a ni tih ho reng reng pawh zaninah hian inngaihtuah ila. Lal Isua Krista thisen chhuak kha ka man atana pek a ni, ka man ni tur atana chhuak a ni tih hi zaninah hian i hmu thar leh vek teh ang u. A man kan pek chu kan ta a nia kan nei thin ang khan nang leh kei pawh hi nei tu nei kan ni tih hi kan inhriat a pawimawh khawp mai. I ta chu i hman tura i lei a ni a. Zaninah hian nang leh kei pawh hi min leitu hian a hman atan min lei a ni tih hi kan inhriat chian a pawimawh khawp mai. A ta, a hman atan, a ropuina tur atan, amah tilawm turin, a rawngbâwl turin, a ram tizau turin, a hmanrua a duh ang taka a hman tura a lei te kan ni tih hi zaninah hian kan inhriat chian a pawimawh khawp mai. I hmanrua, i ta ni tura i lei chu nangmah ngeiin i hmang anga, nangmah ngeiin a chungah pawh thu i nei thin tur a ni. Chutah chuan zaninah hian keini pawh Pathian ta ngei kan ni tih inhre thar ila, mahni ta emaw lo inti ve tlat a, mahni duh dan dana lo nun tum te hian Pathian ta hi kan ruk sak thin a ni tih pawh zaninah hian kan inhriat thar a pawimawhin ka hria. Zawlnei Malakia lehkhabu-ah Pathianin Malakia hmangin Israel fate a au a, sawma pakhat an pe dik lo thin a, Sawma pakhat chu Pathian ta a nih miau avangin, Pathianin an pek loh avangin ka ta min ruksak a ni a ti a. Pathian ta sawma pakhat kha anmahni duhzawnga an lo hman ve thin avangin ka ta min ruksak a ni a ti a ni. Zaninah hian nang leh kei pawh hi Pathian ta kan ni a. Pathian duhzawnga hman tur na na na, mahni duhzawnga kan duh ang ang kawng zawh a, kan lo theu leu a, kan duh ang ang kan nuam tih zawng Pathian lawm loh zawng ang thleng pawh a, kan lo dai pawp pawp a, he kan taksa hi sual rawngbâwl nana kan lo pek hian Pathian ta kan ru a ni tih hi zaninah hian kan inpawm pawh a pawimawhin ka hria. Chuvang chuan kan ban te hi eng atan nge kan hman thin? Pathian ropui nan nge kan hman keimah nawmsak nan? Kan ka te, kan lei te, kan tawng theihna te hi Pathian ropui nan, Pathian tan nge kan hman thin a, keimahni tan tih te ngaihtuah ila. Keimahnia kan taksa thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni tih hi zaninah i hre thar leh teh ang u. Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh asin, tih kan hmu a ni. Rome khua mite nena tirhkoh Paula lehkha thawn bung 14 ah phei chuan kan thih pawhin kan dam pawhin Lalpa ta kan ni tih pawh kan hmu a ni. Chuvang chuan tun hunah hian nangmah neitu dik takin a hmang che nge? Nangmah neitu ni lo mikhual in a hmang che tih hi inngaihtuah teh ang. Bungrua i nei a, hmanrua tha deuh mai i nei a, lirthei tha deuh mai te i nei a, nangmah ina hmang mang lovin i mikhualin ti mai teh ang. I hmelmain pawh ti hial ila dik awm e. Chu chuan a hman sak reng mai che a, a khalh sak reng mai che a, a sawi sak sak reng mai che a. Chutiang a nih chuan engtin nge i thlir ang le? I bungrua mikhualin a hman reng chu i phal hauh lo vang a, nangmah ngeina i hman tur i ta chu midangin an khalh chul i phal ngai lo vang. Zaninah hian chutiang ang chiah chuan Pathian ta kan ni a, Pathian ta i ni a, Pathian ta ka ni a, hmelmain a khalh chul mai mai atan hian Pathianin min phal lo a ni. Amah Pathian ngei hian a ropuina atan te hian, a ram zauna tur atan te hian min hmang duh a ni tih hi zaninah i hria ang u. Kan taksa hi Pathian chawimawina tur atan Pathianin min hmang duh a ni. Mahni ta pawhin ni lova, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawimawi rawh u tih kan hmu a. I taksa kha ka taksa hi Pathian chawimawina tur a ni. I mit, i ka, i beng, i kut, Khang zawng zawng kha Pathian ta a ni a, Pathian mawina tur, Pathian ropuina tarlanna tur atana Lal Isua Krista thisen hmanga lei chhuah tawh a ni tih hi zaninah hian kan hriat thar leh a pawimawh a ni. I ta a ni lo. I ka te kha i ta ni lo a, i duh duh i barh pawp pawp ri ngawt na tur pawh a ni lo ang. I kut kha i ta ni lo a, i duh duh i ban pawp pawp na tur a ni lo ang. Pathian duh zawng tih nan hmang la, Pathian duh zawng ban nan hmang la, i ka kha Pathian duh zawng sawi nan hmang la, i mit kha Pathian duh zawng en nan hmang la, i beng kha Pathian duh zawng ngaihthlak nan hmang la. Chutah chuan nun famkim leh nun hlimawm, nun nuam tak chu he leiah pawh hian kan lo chang lawk dawn a ni. Chuvang chuan zaninah hian kan zavai hian Pathian ta kan ni tih hria ila. I thluak te kha i hlawkna tur chauh ngaihtuah nana i hman a ni thin em? Chutiang anga tan chauha i lo hmang tawh thin a nih chuan Pathian ropuina i thawh chhuah ve dan tur ngaihtuah nan zanin atang hian hman lo tum ve teh. Pathian ram zau dan tur ngaihtuah nan, Pathian ram tih zauhna tur ngaihtuah nan lo hmang ve teh. Chutiang anga hmang tur chuan zaninah hian kan insawm thar leh a ni. I taksa a pumpuiin Pathian ta a ni. Pathian hnen atanga i hmuh a ni a. Tin, Setanan a lo hijack che a, a lo hruai kawi tawh che a. Pathian hnen ata chu tlukna hmangin Setana taah i lo lut tawh a, mahse chu ngei mai chu Kalvari tlangah Lal Isua'n a man pein a lo lei chhuak leh tawh che a, Pathian ta i ni tawh a ni. Setana bawi i ni tawh lo va, bawi ni tawh lo turin Krista chuan min chhuah tir kha, chutichuan ding nghet ula bawi nghawng kawlah chuan tang leh tawh suh u tih ang khan zaninah hian Setana ta i ni tawh lo va, Setana ta kan ni tawh lo a, Pathian ta kan ni ang ngeiin Pathian tana hmang hman turin kan taksa i inphal ang u. Kan taksa hi felna hriam hrei atan Pathian tana hman turin i inphal ang u. Tin, kan thuchhiarah khan in taksa chu inchhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni le tih kan hmu a. Tin, chu bakah chuan Korinth thawnkhat bung thumah vek khan Pathian in in nih leh thlarau thlara Pathian thlarau nangmahni ah awm reng tih in hre lo vem ni? Tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathian in a ti khaw lo vang. Pathian in chu a thianghlim si a, chu in chu nangmahni in ni e tih kan hmu bawk a. Hei tunlaiin Covid 19 avanga lockdown avangin biak in ah kan inkhawm thei lo va. Thenkhat chuan biakinn a inkhawm leh hlan kan nghak hlel a kan chak khawp mai. Chutih lai karah chuan kan inhnemna thu pakhat erawh chu minaran mina zawng pawhin a kan phuh chhuah ve fo chu biak inah chauh inkhawm tur a ni hleinem, kan taksa hi keimahni hi biak in chu kan ni alawm tih zawnga tawng hi kan tam em em a. Kan Bible ṭan chhan pawhin a dikna lai a tam khawp mai. Tuna kan han chhiar aṭang ringawt pawh khan kan taksa chu Pathian in, biak in, Pathian chenna in a nih zia chu chiang takin a hriat ve thei a ni. Amaherawhchu chu zaninah hian hetianga kan tih fo rual hian he zawhna hi kan inzawt duh a ni. A nih leh i taksa chu Pathian in a ni a, biak in a ni tiin i chhal a, Thlarau Thianghlim in a ni tih i pawm i pawm a nih chuan biak in i zah tluk hian i taksa kha i zah em? Biak in chu vawn thianghlim i duh ang tluk hian i taksa kha vawn thianghlim i duh em tih hi zaninah hian kan inzawhna a ni. Chuvang chuan Biakinn, kuta sak biakinn chauh hi biakinn a ni lo ve, keimahni ngei pawh hi biakinn kan ni e, ti thin kan ni a. Chutiang ang ti thin chuan zaninah hian hei hi i ngaihtuah ang u. Keimahni ngei pawh hi Pathian in, Pathian chenna in kan lo ni a nih chuan, kan biakinn kan zah a, kan vawng up a, kan vawng thianghlim ang hian i taksa kha zah ve la, I taksa ngei mai kha ngai hlu ve la, a thianghlimna tur ngaihtuah ve teh. Zu i thun bawrh bawrh reng te, kanza i hip luh kawk kawk reng te khan kha Pathian in kha i ti khaw lo a ni tih hi kan kan inhriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan engtin nge kan Pathian thu ah kan hmuh kha? Tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathian in a ti khaw lovang. Pathian in chu a thianghlim si a, chu in chu nangmahni in ni e, kan Pathian thu in a ti a ni. Chuvang chuan zaninah hian i taksa Pathian in, Pathian thlarau chenna kha, thlarau thianghlim in ngei mai kha zaninah hian eng angin nge i lo tih khaw loh tawh? Kuta sak biak in ai pawh hian i lo uluk lo zawk em? Kuta sak biak inah hian zu i keng lut ngai lo tiraw? Ruihtheih thil i keng lut duh ngai lo tiraw? Amaherawh chu i taksa erawh chuan i thun lut duh fo si kha ngaihtuah teh, a in balance tawh lo a ni tiraw? Thil nih dan tur a ni tawh lo hrim hrim mai a ni. Chuvang chuan zaninah hian In taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni le? A nih leh Thlarau Thianghlim inah khan Thlarau Thianghlim a cheng em tih te pawh zaninah hian in enfiah teh ang. Thlarau Thianghlim nge cheng Thlarau bawlhhlawh? Thlarau Thianghlim nge cheng sawichhiatna thlarau? Thlarau Thianghlim nge cheng huatna thlarau? Thlarau Thianghlim nge cheng hlauhna thlarau? Thlarau Thianghlim nge cheng tenawmna thlarau? Thlarau Thianghlim nge cheng zu duhna thlarau? Kan za duhna thlarau tih te pawh zaninah hian inzawt teh ang. Chuvang chuan zaninah hian Thlarau Thianghlim in kan ni tih hi inhre thar leh ila, keimahni ngei hi inzah teh ang u, intithianghlim teh ang u. Kan taksa hi a zahawm a ni, Pathian chenna in a ni, Thlarau Thianghlim in a ni tih hi zaninah hian hre thar leh ila, i vawng thianghlim ang u. Sual leh a hmanrua chi hrang hrang te, ngaihtuahna bawlhhlawh te, tawngkam bawlhhlawh te, huatna te, taina te, khakna te, Thil tenawm chi hrang hrang, zu leh ruihtheih thil chi hrang hrang te nen hian a inchiah piah fo hi i phal lo teh ang u. Chutiang ang ni lo tur chuan zaninah hian he Pathian in kan taksa ngei mai hi ho u i vawng thianghlim teh ang u. Engchen nge kan la inkhawm thei loh dawn kan hre lo va. Eng pawh ni se zaninah hian kan inkhawm thei lo chhung chu la rei emaw rei lo emaw eng hun pawh lo ni se, inkhawm thei lo pawh ni ila, kuta sak biak inah hian lut thei lo pawh ni ila, khawi hmunah pawh awm ila, Pathian ta kan ni, Pathian in kan ni, Thlarau Thianghlim in kan ni tih hi i hai lo ang u. Thlarau Thianghlim chenna tlakin kan taksa te pawh i vawng thianghlim ang u, kan thinlung pawh i vawng thianghlim ang u. Martin Luther-a kha thlemna hneh theih dan an zawt a, Engtin nge thlemna hi i hneh theih mai thin le? an ti a. A, ka thinlung kawngkhar hi Setana hian a rawn kik kurh kurh a, hetah hian tunge awm a rawn ti thin a, a chhungah Lal Isua Krista a lo cheng si a. Isua Krista lo cheng a hmuh khan Setana chu a thlawk bo mai thin a ni a ti. Zaninah hian chutiang ang chu nang leh kei pawh hi kan nihna tur chu a ni. Keimahniah hian he taksaah te he thinlungah te hian Isua Krista cheng sela. Hmelma Setanan rawn luh chhuah a tum hunah, Setanan hmanrua rawn hman a tum hunah, min rawn neih a tum hunah, Chuteng chutih hunah chuan nang leh kei chu mi chak lo mi dawrawm mai kan ni. Mahse kan chhunga Isua awm hi rawn hmu thin sela, kan chhunga Thlarau Thianghlim awm hi Setana hian rawn hmu thin sela, tah chuan a thlawk bo mai dawn a ni. Hnehin a awm leh mai thin dawn a ni. Chuvang chuan tun hunah hian hmelma hneh chak i ni ve em? Setana hneh chak i ni ve em? I ni a nih chuan i taksa, i thinlung hi Pathian leh a Thlarau Thianghlim chenna turin lo hlan thar leh ang che. Sual lam kawng zawh zingah hian mi tam tak chu tha lam kawng zawh chak kan awm thin. Hetia kal reng hi chu ka duh dan a ni bik lo mawle, ka lawmna a ni bik lo mawle, ruih reng te hi ka duhthusam a ni bik lo. Pathian lam ngaihsak loa awm reng te ka duh dan a ni bik lo tih hi mi tam tak hmaan ata tawh tun thlengin an awm thin. Chutiang ang mi sual hneh chak em em, mahse mahni chakna maia sual hneh thei lo te pawh chuan zaninah hei hi i hre thar leh teh ang u. I taksa kha Thlarau Thianghlim in tur a ni a, nangmah kha Pathian chenna tura buatsaih i ni tawh a. Lal Isua thisen hmanga tih thianghlim tawh leh silfai tawh i ni a. Khatah ngei khan Isua Krista cheng sela, Thlarau Thianghlim chu lo cheng sela. Tichuan sual leh thil tih theihna zawng zawng chu, chu Isua nangmah a cheng leh Thlarau Thianghlim nangmah a cheng hmang chuan hnehin a lo awm mai dawn a ni. Nang leh kei chu mi chak lo kan ni e. Keimahni chakna mai chuan kan hneh thei lo. Mahse kan chhunga awm Thlarau Thianghlim hmang hian hnehin a awm thei thin a ni. Chuvang chuan zaninah hian Thlarau Thianghlim in kan nihna te, Pathian chenna in kan nihna te ho i man fiah leh teh ang u. Thlarau Thianghlim chenna tlak ni turin inti thianghlim ila, Thlarau Thianghlim lawi luhna tlak ni turin kan taksa leh kan thinlung te i buatsaih thar leh teh ang u. Inkhawm thei lo mah ila, khawiah pawh awm la, fehna loah a ni emaw, office-ah a ni emaw, Zin kawngah a ni emaw, khawi hmunah pawh awm la, zaninah. Kan inhriattir duh tak chu Pathian ta i ni, Pathian ta kan ni tih hi lo theihnghilh ngai suh ang che. Thlawh laiah Pathian ta kan ni tih i theihnghilh lo vang u. Zin kawngah Pathian ta kan ni tih i theihnghilh lo vang u. Lal Isua thisena lei tawh kan ni tih hi i theihnghilh lo vang u. Kan office hmunah Pathian ta kan ni tih i theihnghilh lo vang u. Pathian thil buaipui ila kan nun leh kan thil tih hi Pathian chawimawina atan haw u. Zanin atang hian a tharin hman i tum leh teh ang u. Engtia rei nge kan la in lockdown dawn kan hre lo a, engtia rei nge Pathian bia in kan inkhawm ho theih loh zel dawn tih pawh kan sawi thei lo. Kan tunlai khawvel dinhmun kan hria a harsa tulh tulh mai, a khirh tulh tulh mai. Vawiin lama kan chanchin thar hriat te phei chu chanchin ngaihnawm a awm mang lo a ni. Chanchin mang an thlak lam hlir kan la tawng a, a la mang an thlak zual deuh deuh hial mai thei a ni. Chutiang ang hun harsa tak leh hun mang an thlak tak pawh chu lo thleng se la, Lalpa hming lamtute chu chhan himin an awm zel dawn a ni tih hi zaninah hian kan hriat a pawimawh a ni. Covid 19 hri hian min rawn bawhin kan khawtlang ngei te leh kan inchhung ngei te pawh rawn luhchilh ni mah se la, Thihna hial pawh lo thleng mah se la, Lalpa lam entu, Lalpa hming lam tlattute hi chu thihna hmanga tihchhiat theih an ni lo va, hrileng hmanga hmeh mih theih an ni lo va, tih boral theih an ni bawk hek lo va. Lal Isuan tu pawh miring chu thi mah se la a nung reng ang a tih ang khan, thihna hmang pawha hmeh mih theih loh nun kha zaninah hian Lal Isuan min pek a chak em em reng a ni tih hria ila. Chuvang chuan tun hunah hian chu nun duhawm tak mai chu kan tana buatsaih a ni tih hria ila, Pathian ta kan nihzia chiang ila, Pathian tana nung te, Pathian hming lam te, Pathiana innghat tlat ho te chu engmah in a ti boral dawn lo, engmah in a ti chhe dawn lo a ni tih hi zaninah hian hre thar ila, kan Pathianah i tlu lut zel teh ang u, kan Pathian hnen lam i hawi tlat zel ang u, mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa chuan Pathian chawi mawi rawh u. Kan nun te, kan thil tih te, kan tawngka chhuak te hian Pathian lo chawi mawi zel rawh se. In taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni si a. Pathian chenna in, Pathian Thlarau chenna hmun kan ni a. Chuvang chuan kan taksa, kan rilru, kan ngaihtuahna, kan engkim mai hi Pathian chenna tlakin buatsaih zel ila. Khawi hmunah pawh awm ila, Pathian nen leng dun thei turin inbuatsaih ila, Pathian ta kan ni tih hi i theihnghilh ngai lo vang u. Pathian na thu kan sawi kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.